Ole kan channel thara kan lo ve ka chau kan varak te le kan huan le che vel ron ti lan kan an tum ve a kan voi khat na nia kan varak tui cheng lai te hei chon lo lama zo bu hu mi kan pe thina kan pe nge cho đây rồi le mu hin dua mania chon ei lai te hi min ti lim tu ran te he min ti lim e ma jing tho lim atang hian vok chodol kan hlepange vok cho chu manga ya vo in chu dil kam te sam fai ngai e ma zuwa laka te sanga te an himdan te po ti fai ngai hei water lily po pai ngai trau to mai cái nhìn dai lo ve thei khopa kan sam lau lawe he kan vok te tu balhla thingfang ma kan nga wangin don len kan chung kop thina asa te poi thiang hlim lo thei lo pathian zara ti lai te chu shri laka te kan hima kan lain vul ve zel theya so ti lai waiting set te so clean min ron ti chia sak ve ka saka ngai do na ni pom luai la anun hi limane ram om hi chu mau pum hi kan chor tang kai me mai vok cho phop nan karon bang pheya kan farak ten moi si rainbow ang chi gat lem kan an man chin ve a tui te rama chuan a lo hlu em a lei mei tur te dawr a hnai lo wangin mahnia ei khop lek te an lo tui ve thei takin ti in kan an man chin ve a pate hi min veng tu ber ania ka kalna piang a kal ve kan kuwa huan hi lang khi ta chak lampanga khian ala thuya sing kha chuang zet kan phun ve to a vok kan han tal ve a ai zola ka thian te le kan chung ko ho ei turte kan rep sak ve a ei a rep na turte hi nimin lama kan ta a ban te kan siam chop ve mo ka thei ang tok tokin tha ve te mai nia
tui nai sin kan Vawksa rep hi kan Vawksa rep hi tui nai lutuk le kwal zung lo chuan rep lai rep du lutuk kan le kwal zung a kan ui pi ve thung tui hleuh te hi thiam ania kel in lama kan chho ve le thunga ni han lo tho to a kel te ho po a then an la tho lo a chunga ten la oma chi a hraw chiang hi ka pe thina ti khuan a bekin kan le a ni dana te ka han pe thina jing kara hian mun ni a te pek lo chuanin a in ti boi ve zela huai jok ten lo mu wang hian nun hi van hlim tak ram hi cho kan voi khat ron lak na ni boka kan la thiam lawa a le pe ka chon kan thiam to ngotang mo nam zo ka ron da chho te pokan tum je langa chẳng kha kan lo nge kan vai pa nen ei kan chẳng kha hi azam nei tian kan siam do ya an ra thadu bik em a ma chemical tel lo bok ek tlem hi kan da kan chin tan tir ve la mi kha kan la da bel ne lawa kina da bel ne te ngai don hen ra an ra hi risel ma nuwa ma nia lo te hi kan khai ra dang te po kan khom bot poka bai tui tak kan siama hei kan bai sura tui ne mau tuai te atam te ma thai thara chemical tel lo kan ei te hi kan van dei nia chawi hi tui tu ma pathian zara kan ei le chap mai sel nia
ai zol lama ho kan han tum to a kan nauten kan mai thar te an ran phura mai hi kan thar ma thina aban em boka kan mai thar te hi ai zola kan han phur chho venga khati zong kha tun tuma tang chan ni phot sela kan video te min lo thir sakwa in kan lo ne in zawai min lo like le subscribe thau to ni kan ge ne